ole tun tuma chuan Facebook man laya password thelo te tana password thar siam dan le password thak du hrim te tana password thak dan kha kan zir don ani ti chuan Facebook a ilutanga Facebook a yan luta I Facebook man like kha hunrei tak chung lockout lawin ilo mang to thin mai theini chu wang chuan I Facebook password te kha ilo thei ngil to theya ani lo poin I Facebook man like kha midang siam alo ni thei boka chu wang chuan I password po kha ilo she to lo mai theini chu wang chuan I password kha thak nge nge yangai tin ani chu I password ti thak lawa I lockout ve chuan I lut non le thei don lawa ani lo poin I phone kha van doi thil thua lo cheta se tuna I Facebook a khan phone thar nei po ni la I lut le thei to don lo ni chu wang chuan I password thar kha I siam nge nge yangai tin ani chu chumi tu chuan a thak dan kan zir don ani Facebook a khani han lut ta a ading lam chunglama thildum pathum in thai phei kan ti setting a khian lu turani ti chuan a hnuai lama hian setting a omanga chuta chuan kan lut don ani he la hian setting a omta hi aluna turani ti chuan password and security ti alo om lenga ta khan kan lut le don ani ti chuan cheng password alo om lenga kha I met le don ani ti chuan tun ai password man like kha I thak ve hrim du chuan a thak theya midang ina I password I Facebook password te an lo hriat chuan I account a te an lo lut ve theya chu wangin I thak ve hrim du chuan current password tia hian tuna I man lai I password kha I chunga new password a anwaya new password a hian I password thar tur kha I chu don ani ti chuan anwai le a hian retype new password ti hi ta hian I password thar turak I man turaka I chunon le don ani ti chuan save change ti a hian I metanga I password chu alo in thak to mai don ani amaro chu tun tuma chuan password thelo te tan a thak dan ka kan zir dona he ka Facebook ami po hi hunrei tak chung ka login ngai lo wangin a password kha kalo thei ngil man to a chu wang chuan ka log out ngam si lawa password thar kan siam don ani ti chuan a hnuai a hian forgotten password ti a oma hi kan met don ani ti chuan ka Facebook a hian email le phone number ka mana wangin du than tur pahnia oma ta hian email hi ka man thaw wangin email hi kan ti nga langa amaro chu email hi man kher lo chuan I phone number a khan alo in tik mai theya ti chuan a in tik sa ni chuan continue hi I met le don ani ti chuan ta hian email a khan code alo thleng don ani chu kan lo ngak lok don ani alo thleng ta a kha kan en don ani ta hian 915758 hi kan thun don ani 915758 ti khan continue hi kan met le don ani ta hian password thar thak na tur kha lo lang ta hian kan password thar tur kha kan chulut to mai don ani ti chuan password siam dana hian kan hriat tur chu horop long top aman theilowa
horop long top i man theilo wangin number kha zia te langai ni number i mang don ani point number long top mang lola horop pakhat tal man til je langai ni ti chuan number te i chhut zo huna anuaya hian intik angaya ta hian itik lenga ti chuan next hi kan me to don ani ti chuan kan password te chu alawin thak to mai don ani ti khan a bek chhuat thei to ni e ti khan tuna i password i hriat lo tle i thak ve hrim hrim du te kha i thak thei to don ani ole kha ti kha tun tuma kan ti ho thei te chu ni sela thir tu ten in lo hlok pui nge ka be sei